to John Rayleigh British scientist nia John Rayleigh hi Nobel Prize po lo dong to ni zung hi arang lam fawa chu lights catering an ti mai light engkal dar hi anin van pol rui te jing ni chu lai sen room te tlai lama sen room ang chi te po hi ni eng zung ron kal lo in then dar wang lo mania release catering kan ti ani tuna chuan thlaok len live video lunar eclipse live video lang thlir tong